Aw chawhnu lam video kan thlir ho leh dawn anga khi van atanga ni zung rawn kal leh tuipui an chhun vel dan hi mawi hle mai a khulai khuanin kan zu hmu pha lo mai thei a tenge pa in lawng a kar a passenger te pawh a nei a a lawng karah khuan ka zu chuang ve teh ang ka ti a chutih lai tak chuan Josna khan min lo call a. Hei nu ho kha kan awm a kan inring a a ti a e ani chu lo awm ula tikhanin ka lo kal ang min lo nghak rawh u tenge pa lawngah kan chuang lawk ang ka ti a kan en chhunzawm tur te pawh ngai ila a tha awm e mawi khawp mai vawiin khaw awm dan chu umm tenge pa tan pawh hianin lawng kar pawh hi nuam viau thei dawn ni hei khua a dul ruih mai a. Khua hnim ruih mai a ti teng umm ni a dul te pawh tih theih ang chu e kawi te dap chih pawh hei a ngai ngai in la let bam mai a an in sak lam kha update tur kha a la awm thei rih lo an mahni pawh hmuh tur an awm mang lo a an in sak lamah pawh hmasawnna hmuh tur a la awm lo ban tlem zawng a ding eih chauh a ni. Kal zel phawt ang aw. Tenge pa lawng kal lam chu kan hnaih ta riau mai a hei. Aw a kal lah chu a har phian mai a hetah hian hei thing tu luang te ti hian a awm a heng te hi kan thlak a ngai a helai hi a kawng vak lo a ni lehnghal in a buaithlak riau mai. Aw tenge pa lawng a chuang tur hianin. Eee kalkawng pawh a khirh khan riau mai umm awlsam te han kal zung zung theih pawh a ni tlat lo mai mahse tenge pa lawngah nuam takin chuang dawn ang aw lawng kai chu kan thleng ta a helai vel hi mawi riau mai a khulai. Tui inthenna lai vel mawi deuh lai kha zu fang thlai la tenge pan kar peng emaw he lamah tenge pa lawngah kan chuang kai thei dawn ta e khai good morning tenge pa aw morning morning lo tia vawiin chu va nuam ve hei e hetah aw mistiri Abdul a nih hi i passenger emaw ka tia kan mistiri vek alo nih hi tiraw umm khu passenger te pawh a nei nia. Te ka ti vel a aw bye bye ule lawng an lo chu awm aw nuam in va ti dawn ve hei e tenge pa oi aw i ha em hello e passenger an tam em tam tam a aw bike kha ka zawn ah dah tur ka zawn ah aw tikhan lo hawi tur ania tikhan awm thin tur a mawi hle mai tenge pa chu a vawiin chu i hlawh teuh anga chu a pawisa bawm lian kha khawnge awm tak. Bo daih. A bo daih a. Aw. Pawisa bawm i nei tawh nange? Nei tel lo. Pawisa bawm tel lo i kar a. Aw. Vawiinah hian maw? Aw. Mipa nge i phurh tam hmeichhia? Hmeichhia tam tak awm. Hmeichhia tam tak an awm a? Aw. E. Ani chuan hei lawngah kan rawn chuang sia. Aw. Min len kualpui dawn em? Kha. Leng kual zawi zawi la tawh. Aw. Aw. E, a va chak awm em? Kan leng kual dawn e. Aw, tenge pa in hei. Lawng chu a han ti chhuak ta a an leng kual dawn a ni a va nuam dawn em aw aw tikhianin tenge pa lawng atang chuan hei kan han chhuak ta kan han chuang ta a ni nuam hle mai a lukhum hi ka nei tha a hei hi tenava ni a ni kawngi no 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 a nutei a nute kawngi nia a te kawngi an ti thin a kikiava te a te kawngin a Malaysia. Or Thai Thailand nge Malaysia ka chiang ta chiah lo chiang eh Vietnam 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 atanga min lo hawn a nia hei eh Vietnam lukhum kha tihian tlabung khawthlang tuipuiah hian khum vah mai te engge pa ka tlawh dawn bawk a ka tia a tha ka ti khawp mai ka lawm hle mai hemi lei tur hianin ah a lo haw hman tawh a lo haw hman tawh a Vietnam ah khanin a kalna a va chhuahna hemi lukhum awmna. Atang hianin in lamah a haw hman tawh a mahse ka duh ve avang khanin min va laksak leh nal nal a tichuanin hei Vietnam atangin tlabungah a rawn thleng thla ta a ni a ka lawm hle mai a aw a te kawngi kha bye bye hian ti a ni lo en ve chuanin lo en loh pawn chhungte ho khanin lo hrilh tau la tha nge umm te anova te kawngin tihianin Vietnam lawng kartute sangha zuartute thlalak sangha mantute thlalak pawh a ni maithei. Ka va han sawi sual nasa em em lukhum tih tur a ni sangha man tute lukhum lawng kar tute lukhum te pawh a ni maithei hei eskimo ho pawh khan tiang deuh hi an hmang ve thin te pawhin ka hria a design hi chu eng pawh ni sela India rama zailia kan tih te pawh hetiang hi an nei thin in ka hria mistiri sawn hria ang tiraw mistiri awm thin tiraw umm zailia kha i hria em aw zailia sangha man tute lukhum a ni deuh tiang hi. Um eh a nuam hle mai tengge pai lawng kar chu a tengge pa bye bye aw bye bye luah luah mai a aw aw tengge pa kual tawh rawh le khi lamah le kual tawh rawh le um kual tawh dawn e ni e like comment share kha pe rawh u tengge pa in like comment share pe rawh u tia khi khi lai khi kan in relna te kha a ni a khi aw khilai leng chho vel khi. Kan hnung chhawn a ni e nuam khawp mai hei enge pa lawng a chuan chu ti hianin tuipui zau ah ni a sa lo hlauh leh nghal a a nuam riau mai vawiin chu khua lum vak lo tlat tenge pa pawhin bazar ni ni tha a chang ve ta a lawng kar nan hian chuan ni pawh a sa lo a a tan chuanin hei tluka ni tha hi a awm chuang lo a umm tenge pa hian ni tha tak a nei a ni aw aaa nuam khawp mai hei. Aw pi Mawite bye bye rawn ti a ni kha lawng atangin pi Mawite bye bye rawn ti luah luah mai tichuan khu lam khu lui inthenna a laia mawi taka luanna kha a ni a mahse a pawn riau mai a tui khu khauh bawk sia tenge pa hian kal lo mai ang u pu lawng hi tang anga kan buai ang a rit lutuk lawng hi in nawr te harsa a a ti a a lawng hi a lian ve reuh leh nghal a engine hmang lo chuan khulaiah khuanin lawng lian zu kar thlak ngawt chi kha a ni lo deuh a nih hmel e khutiang khu a ni a tui luan tang kha khita sang atang kha chuanin a hriat viau a helai atang chuanin hei a zu hmuh chian theih meuh lo a ni a level hi tihian a cham put tawh mai sia a mawi chu mawi khawp mai khulai lui awm dan vel khu. Aw kan kai leh dawn ta tenge pa nuam em nuam maw i ha em e khai kan kai ta der mai e ka tlu mai dawn lo le tenge pa leh tawh tikhanin kan kai ta tenge pa chuan passenger hei pakhat a nei nghal der mai a hei hi kai dawn a aw tenge pa chuan passenger phurh tur chu hei tihianin chuang ta vauh mai pakhat pawh ni sela hruai kai tho an ngai si a. Chuvang chuanin tenge pa chu a inkar zo chauh nangin kha a inkar phei leh dawn a ni umm passenger pakhat hruai kai turin kar leh nal nal mai dawn a ni zing lamah te chuanin sawmhnih sawm te pawh an awm thei ang a ka tih ang khan kai dan thin chu a ni a umm tenge pa lawng chu kal leh ta ruah ruah mai le ruah ruah mai a. Aw a nuam khawp mai helai lui dung vel chu saw sawtah sawn tenge pa te chu an inkar phei mek a a kar chhung pawh saw rei ve reuh a tichuan kei pawh ka let phei ang a nu ho te kha video kan siam chhun zawm ang a live theih ka ring lo a kan in lamah pawh wifi a chhe tlat mai a pu mawtawn te ah pawh hianin a that ka ring bik chiah lo tihian ka chho ang a saw e. An kal hlat a a kar chhung chu rei ve zek a nih saw umm an kal chho zel ang a helaiah short cut a lo awm ang a chutarang chuanin nu ho awmna kha ka va thleng phei thei dawn a ni eee helai hmun rawn visit tu te hianin tenge pa lawng kar nia te lo kal ula han chuan sak ve ula tha tur a nia umm tikhanin tukin lama kan hmuh loh chhun lama a pi mawi te hi. Lung ti leng em em tu tenge pa hmel chu kan hmu leh thei ta tunah chuan nu ho video thlir chhunzawm dawn ang aw aw tikhanin tenge a rul lam chu a thleng phei ta der mai a pu sawma te lah ka lut a dawnfawh te min lo khilai leh a hei tui khawp mai a. Chhawl hal pawh a zia khawp mai saw tenge nu chu lo bye bye lo lo mai khawnge lian dawn ka tia aw good morning a rawn ti a ni leng tur ang zia zangin bag te nen kawr var nen lo in ha ap mai a eee saw tichuan ka bedi khel chu a in ready thei lo ang a ni chu ka ring lo aw a lo inbual leh diam tawh a nih chu umm tenge nu chu tel lo mai rawh se inbual fai tawh em mai a nal bawk sia tawh. Umm midang pawh khan thei chuang eng emaw hei tumah lah chu an lo awm lem chuang lo a nichina khan min lo call a ih Josnai khanin mahse an lo awm leh tlat si lo a eng nge ni awmzia ni Muani a lo la kal lo a rawn ti nge an dawn ni nichina khan a fate a rawn tir in ka hria an rawn ri nak nak thin a e Josnai chu hetah an lo kal leh a umm e tengge nu tengge pa ngai tawh em. Ngai lo maw? E Mazia mi nula phur hnem a ni aw Mazia aw. Aw BB nau pawh lo kal leh ta e good morning. Aw good morning BB nau pawh e um hei a tha e lo kal rawh lo kal rawh. Aw Josnai pawh lo awm vang tawh zawk a nih hi kha BB nau pawh bulah rawn thu ve leh a tikhanin e in fai dun hle mai a. Kabaddi chu i khel thei lo a ngai fai dur em mai a tiraw aw khua luma hei dawn fawh tui tak mai ka ei a a tui lai thlum zual lai zawng zawng ka ei zo tawh a ni tui suk suk khawp mai hei aw dawn fawh ei pahin umm eee khai Joshna te a dai ve tawh lo nge ni ka hre lo a umm hei. Ka lo ei mek si a. Ei ve duh em? Hmm, duh lo. Ka phuar lutuk fai a. Ani chu. E, kha, vawiinah nu ho kha in kim theih a ngai kan ti a mahse in la kim thei lei si lo a. Chuvang chuanin ka inghak khawm rih zel anga maw? Thil tih dan tur kan ngaihtuah dawn nia aw. Saw lam atang sawnin Sangpui leh Muani an lo kal phei leh mek a nih hmel a silo te hi a rawn tel em ka hre lo a va hla deuh a saw aw e tel dawn lo ti maw aw a nih chu umm ah kut na rawn ti nghal a maw silo te hi a ni hi a tuar hi a chhel viau lo a ni hmel en ang aiin maw. Umm an rawn kal phei zel a Muani leh Sangpuii pawh nau nen Muani pawh a rawn indak phei ve leh hnuang hnuang mai a hei he thu hi an awi a video siam an phur viau thin mai a engpawh ni sela a tharum thawhna lam chi chu kan lo ti thei lo nih pawhin tih zen zen pawh ka fuh lo deuh mai thei a chuvang chuan aw bye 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 u le e. Chuvang chuanin a kawmna ang chi te pawh kan nei tur a ngai mai ang umm bye bye ule nichin lama kan sawi tak ang khan khua te a dai deuh bawk a hei pawn lamah kan inkawm ta a a nuam hle mai a nuam in ti em aw tukinah khanin in ko kim si lo a tunah pawh in ko kim chuang ta lo a si hlawti kha rawn tel ta lo a kabaddi kha kan sawi ri a. Ka ha kabaddi tur maw ti nia nga tiraw kabaddi chu nih leh in inring reng reng a mi nangmah ni kha aw Josnai kha enge i zuam chi em. Naktuk ah the the a ngam phuah a. Eh naktuk chu Pathian in dawn a tih chi dawn lo a. Eh naktuk ah pawh tel lo ang eh. Aw thei dawn lo a. A in nangmah ni na in zuam leh zuam loh kha ni mai a kha kha sawi hriat tur awm lo a. In zuam loh kha chuan ka zuam lo tih tawp mai ula maw? Tih kher pawh kha tul chuang lo nih chu. Entir nan min lo call a, eng nge engtin nge video kan siam ang tih kha ih ka duh duh tih tir ringawt chu kha ka tan pawh inthlahrun awm ve tho a. Nangmah te pawh rawn ve ngai nih chu maw? Eng nge intih theih, engtianga video siam nge in duh tih te kha rawn ve ngai a, chuvang chuan kan rawn cheu a ni. Chu chu a ni a, tihian kan inhmukhawm a, zing lamah kha chuanin pawisa kha ka rawn keng a mahse in ko kim si lo a chuvang chuan tin tlem a program eng emaw hlung deuh lo ah chuan han in hlan ngawt a kha a fuh lo ve thei a en tu an tam lai a in hlan kha kan duh ve a ni mi thlir tu tamna a thil pek pe tu te tan thil pek te kha hlan chhuah kha a hlu a chuvang chuan thlir tu tamna deuh tur program kha kan ngaihtuah tel bawk avang leh nangmahni. Mihring in tlem avangin zingah khanin kan inhlan lo a, tunah khanin ka rawn kal dawn khan phone call ka dawng nasa lutuk a, ka khawi ka khawi a wallet kha ka rawn ak ta miah lo mai nih chu Pu Modawn te bulah pawh ka sawi a, chuvang chuan a nia hetak min rawn phone lai khanin Tuipui kam ka thleng daih tawh a, tenge pa video siam tumin ka kal tawh a, tah chuan min rawn call khan ka hre chhuak ta chian a ni, ehe ka wallet kha ka keng miah lo tih kha ka hre chhuak ta a ni. Min rawn call lai khan engtin nge video kan siam ang ka rawn tih na chhan pawh, kabaddi ka rawn sawi ring na chhan pawh ih pawisa kha ka keng si lo a. Pawisa hlan tur ka nei dawn si lo a chuan video engtin nge kan siam ang tih kha ka rilru awm nghal vat a ni. Chuvang chuanin kabaddi kha ka rawn sawi ri kha nia maw zawkin a chu chu nia chuvang chuan zanah in pawisa dawn tur hi chu in dawng ngei ngei dawn champion pawh khan dawng ngei ngei dawn kha chu a loh theih loh a ni zanah khanin an hre ve lo maithei BB naute khan kan buai a thana kha naute te kha kan man daih a khitah jail ah kan thawn bo tawh a chuvang chuan chuvang chuan ania ka lo kal loh kha maw zanah dar khat thleng saw pahnih thleng hna kan thawk a dar khat thleng ka meng a ni kei pawh thawh zawh veleh khan inah haw hian mut nghal ringawt thei bik lo a inbual te a ngai a inbual pawh inbual loh in nia ka tlai heta tanga video kan siam zo kan live bawk a chaw ka ei hman ngawr ngawr a bak chu kan buai nghal char char chutiang chu nia vawilah pawh hian ka rit luk mai a ka nuam lo ka chah a tin ka hrit tlang deuh dawn niin ka hre bawk a hei mask te pawh kan vuah nasa pawh ka tiang ka nia hrit tlang deuh tur ang hian ka awm tlat mai a boruak a ro si a a lum bawk si a. a khu bawk si a taksa a lo chau bawk si a chuvang chuan hritlang kha kai awl em em mai a ni e tengge lu chu bag a nei mawi hle mai a khi a haw haw bus conductor te pawh ang a ni deuh khi tawrh tengge nu chu umm enge muali te kha engtin nge in awm in na em nimin lama helai boxing na te kha. Ka taksa rawl a ka taksa ta na na chhuak na ka ei a. Na chhuak na te pawh i ei emaw taksa te rawl a taksa te na na chhuak te ei a umm khatiang kha awm duh a ni physically a thil kan tih reng reng chuan. Tlem a tap deuh hlek a thil kan tih chuan a awm duh a, entir nan badminton pawh khel ula in na vek ang, in mawng te a na vek ang, badminton khel phei chuan in mawng a na vek thei, football pawh khel thut ula in na tho ang, kabaddi pawh ti ula in na tho ang, thil tih ngai loh kha kan tih chuan kan na nghal mai a ni, road running pawh ti ula walk pawh ti ula hla deuh in kal chuan ih in na dawn tho tho, evening walk te pawh ti thut ula chu chu. Physically a thil kan tih hian kan taksa ah kan tih ngai loh chuan na kha chu a rawn awm duh a ni. A khami boxing na hmaia han in hnek leh eng emaw hlek te kha chu na tak tak a tling lo a khang te chu in vun chhiat pawh a pilh tham ei lo a maw chuvang chuanin khang te kha chu eng vak a ni dawn lo a mahse in hahna khan roll na te natna te kha chu siam dawn a nih chu. Bibi nau kha nge na ve em? Kutana. Kutana a? Aw. Khawi lai nge na? Hei pahnih. Aw, a pahnih khan na maw? E, i tang bawk a, i zuang nasa lutuk a chuvang a nih kha tiraw? Umm, Muani kha e thei em? E chu e thei. Eng chu e thei maw? Hei tam thei em? Ni dang ai e tam nge e tlem? A ngai reng. A ngai reng maw? Taksa na ka ti lo nih chuan. Ke sin zat nge ni ang? Ka hre lo. Buk tai la Josna i nangmah hi a tlangpui i e khi ke chin zat vel nge ni ang. Buk thin tai la. A va thum tling ngem. Ka hre lo. Ke chi khat a tling ngem ke chi khat. Oi ra thai ta chu em em che. Ke chi khat chu tin ring lo deuh maw. Um. Chuan hetah BB nau kha zawt ve lei la. Aw BB nau kha. Ke sin hi thei ngem. E thei lo ang maw. Aw. Ke sin hi chu e thei dawn lo nih chu. Um chuan Sangpui khi chu e thei mai a ke sin hi chu a Sangpui kha chu a. E thei ngem. Kai se ka te ak thei lo kan chu. Ke si khat chu thei mai anga. Thei lo. Ka awi lo e. A nia teng gen u khan zan ka thei ve ang. Teng gen u khan zawt ve teh u. Chan ve e te. E chan ve thin maw. Aw ke chu chan ve thin chu teng gen u chu. E um buk chin chin la chuan ke si hnih dawn dawn te chu sang pawh chu e thei mai lo maw. A hmel en pawh khanin a awp khur mai hriat rawh. Um e video han siam vak ngaihna awm si lo chuvang chuan kha fiamthu te kan thawh mai mai nih kha in thu tlar ta pawisa chu in dawng ngei ngei dawn a mahse hei buai but na te eng emawni tih chuai chuai te hian min nang vel a keimah hi maw stress ka nei nasa khawp mai a a chhan chu rilru ngaihtuahna a chawl lo a in sak lai nen khi kan in sak pawh pawhin an chawl ringawt mai a kan mistiri te leh hnathawk tu te. Eh an inkar tha lo mawni aw te pawh ka tia ka han ngaihven a ka han zawt a theka an lak tawh vang khanin mahse an lo buai lo a chutiang chu a ni a aw eng nge ni enga tel a aw e kawi a rawn au tuar tuar mai sawn atang sawnin eirawng a bawl ami bawl lo maw eng nge tih a awm mai mai a a awm mai mai tel a zawng a maw. E aw tengge nu mic khan keng thla rawh le helamah le um pe thla rawh le aw tawng apiang khan mic kha ken zel tur aw um bibi nau hi kum engzah nge ni tawh ang le Kum sawm Hawi bazawr pakua. kum sawm pakua maw e kum sawm pakua fa pahnih um muani kha Sawmhnih leh paruk. Sawmhnih leh paruk a? I khai chal ve fang tawh mai a. Fa pakhat. Pahnih. Pahnih tho maw? Khawi nge pakhat zawk chu? Hei hi upa ber kum nga leh thathum a ting tawh a. Aw. Hei hi kum khat leh thahnih. E chhang a kha deuh ni maw? Chuanin BB nau kha aw muani kha zawt leh lawk ila i ken lai khanin pasal hi nei kum engzah nge ni? Pasal ka nei in maw? Aw. Sawmhnih chu kan kum sawmhnih vel chu ka ni tawh ang. Sawmhnih vel i ni ang maw? Aw. Ani ani hmel chu chu kha tunah hnih ruk i tia tawh umm ani vel dawn chiah chiah ni chu. Chuanin BB nau kha hei phone a rawn ri leh a ngaw rawh aw video hi cut lawk teh ang. Lam mai ang aw. Hello. Aw video chu kan siam a hei kan live thei lo wifi hi connection hi a awm tlat lo mai a pawl pawl rang atangin maw aw e a nih chu aw a va ropui ve chhe hlen lo ang flight mode ah te hian dah leh lo maw ni hi aw in phone kha engtin nge awm tak khi teng ge nu khi khitah khian amah han zawt pe lawk teuh an phone kha engtin nge awm aw in phone kha engtin nge awm bu nghawk nghawk ringawt mai si khi aw e an bik tak loh engmah zawh tak loh um a tha e tih maw a tha anih chu flight mode an dah anih chu. Tengge pain lawng a kar a chuvang chuan a ning deuh anga a off vel a nih ka ring umm aw an ning thin ve tlat a maw aw ale ale umm ale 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 umm chuanin bb nau ah khan mic kha pe thla leh ula bb nau kha tunah kum sawm pakua ania chuan kum engzat hi nge pasal i nei ve thung nang. Kum sawm panga vel kan ni ang. Kum sawm panga vel ni ang maw? Eee nia pasal hei ina naupang hle mai a. Chuan si hlawh ti lo kal a e si hlawh ti lo kal tih chu lo kal rawh se aw. Chuanin kha Josnai khan zawt ve leh ta ila anih chuan ani kha ih tawngkam te kha han ti tam deuh sela tlemin a thiam deuh bawkin ka hria ani kha chu. Josna. Tunah kum engzat nge nih len ang le? Kum sawm paruk a pasal nei a. Kum sawm paruk a pasal i nei a. Chuan kum engzat nge nih tawh tunah? Tunah hian he ka fanu kha thera ba dara la to. Enga? Tunah hian kum engzat nge nih? Kum sawm pathum a ti em aw aw kha si hlawti kha sangpui tawlh phei hlek rawh le si hlawti kha an thu ve rawh se kha lo kal ta welcome si hlawti um kut beng ro le si hlawti lo kal e. Aw si hlawt in lawmna anih kha umm kum engzat aw a va buai thlak em kawi leh an nu an ral sai an au an au mai a enge ni awmzia ni ngatinge kawi te nupa an che an che mai hei aw a rawn au tuar tuar mai sawn atang sawnin a buai thlak hle mai hei. Aw aw hei rawn au dawn e aw aw hei kawi kawi dil rang a umm rawn au tur tur mai eng tak rawn ti maw umm tai tai ta an ti. E khai a ri awk awk mai. A va buai thlak em um kut ka thlak mai in chu aw te a rawn ti hei kawi til rang a pawhin aw. Eng nge ni kawi a buaina awm mi? Kawite buaina nei mi? Eng nge buaina awm? Eng nge in buaina? Maw? Ngaw rawn au vak bawk si. Ei rawng i bawl mi? Umm ka bawp bawp a rawn rak bawp bawp reng mai hei aw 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 e umm engtin tak inti maw en zel ang aw. Ui bep bep hle mai. Umm a rawn rak peih hle mai kawi til rang a chu. Umm an inzui lian ta. Umm e khai kha a va buai thlak ve tawh kan video siam lai an rawn ri teng tung mai si a video siam lai kha buai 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 tawk tawk alawm kawi khan eng tak buaina nge nei a in hriat pui em tuai a rawn an dan chuan tel dahna ka hre lova ka ko a rawn kal duh lova chu chu thin a rim. Chuan Rita i sawi dan chuan an pa kha i dah a engtin hriat loh a tia chu chu inhnial dan nih kha. Tel dan a hriat loh chung chang ah maw? Aw. E chu chauh chu ni lo deuh ang a eng emaw chu awm ka ring a ni. Hre lo chu chu rawn chin a Ni khan lo rawn sel chuan sawi a. tel vang mai mai a khatiang a au vak vak thuam dawn mi? Tiraw? Nia. Sangpui kha eng nge ngaihdan te a nei ve em? Engmah ni lo khe mahni engmah chhui tur a awm lo ama bawina chuanin kei chu bawina siam thei lo ama thawng kha a ni chu bawina ka chem nu kha pawisa dawng tur kha ni leh nghal a tawh a pha cha bawina chem a ni ang chuvangin eng a thil kha hetiang tang ringawt sawi a ni ang bawina si hlawti kha si hlawti kha mai khan pe ve ula aw e si hlawti kha enge pawisa ti a nang Hei amahni buaina kha ka hre lo pu. A anmahni buaina kha chu nang chu kan zawt lo che. Vawiin eng nge tih? Engmah awm mai mai mu. Awm mai mai a. Aw ball a. E i chau deuh ni maw vawiin chu tawh? Chau e. Aw i eng nge na ve nang? Englai nge na? E ban maw? Aw e BB farnu nen khan inang khawp mai kha tawh. Umm. E tun tum kan video chu a buai thlak saw teng hian nu pawh hawi awr awr reng mai a. Aw e ei vak vak a ngai lo tikhan in dam mai ang aw. Aw na chhawna kha ei vak vak a ngai lo khatiang ah chuanin vawikhat in ei chuan tawk rawh se aw. Na chhawna ei te kha pum ten a ngei lo thei nia. E rawn kal ve leh mai kha BB nau chu aw in va rak tuar tuar a i rawn thleng phei ve leh mai a e a tha e mic khan pe teh u aw aw BB nau kha in pa chuanin eng emaw thinrimna sa deuh a nei a nei ni lo maw vawiin lamah te in hau em hau lo maw. Chawi lo va zingah. Zingah chawi lo a. Chawi rawk. Ngati nge ei lo chaw? Pasala. Aw. Zu in ni kha. Aw. In reng mai a maw? A va buai thlak ve tawh. In sak te chu ngaihtuah tawh lo mi? Ngati pawhin an chawlh na chhan? A awm lo bang niang. Enga? A awm duh lo niang. Engtin maw? Amah awm lo vang keimah rualin. Amah awm lo vangin keimah zu ka in a. Amah zu a in a, keimah rualin a awm dawn lo ni chu. E a awmzia ka hrethiam chiah lo khalai tak kha maw eng pawh ni sela nia a in duh reng mai bawk sia a buai thlak a ni saw tawh umm buai lah chu a chawng hmel viau mai bawk sia maw buai a cho viau bawk si chuan a buai tual tual mai dawn a ni buai cho deuh te chuan buaina hi an hmachhawn tual tual mai a chu chu an cho chhuah a ni thin a nih chu cho chhuah tih awmzia te pawh chuan hre tak tak awm chuang silo ang ni lah chuanin umm e khai kan ni niak nuak mai a tun tum chu nuam lo riau mai a tawh bibi nau aw e in zavai khan like comment share han ti teuh kha mawi khawp mai aw e aw aw vawi khat han ti leh teuh tikhan aw tengge du kha tlai leh tawh tengge du rual khan tengge du ti leh ro le vawi khat le aw khalai tak kha a mawi dawn a kha kha tha ni aw. Umm tengge len nu ho chu kha in len nen tikhanin mawi tak maiin lang thap mai a in hmuhnawm khawp mai nimina kan video pawh kha live lo khan la ta ila fiah tha zawk ngei anga i inhnek lai te pawh kha quality tha zawk kha kan nei thei dawn tihna ania mahse kan live khanin thlir tu te khan a huho a thil an sawi theih kha an duh bawk si a chuvang chuanin kan han live ta kha a ni a document atana tha khawp mai kha kha. Live loh chuan tihna chuan video kha khain a fiah zawk dawn a, slow motion te pawh kan siam thei dawn a ni. Mahse kan lo live tawh si a, video quality tha kha live ah chuan tha deuh kha a awm thei lo hrim hrim a. Chuvang chuanin a nih nih kha a ni zo tawh a, pawi tawh lo tur a ngai mai ila a tha tho awm e. Video pangngai document a han dah atan te pawh na kina i nu pangngai in la duh ve dawn ang ni pawn maw khatianga nu nih tawh hnuah han inhnek leh te kha chu thil ropui min a zawng tih theih loh kan tih kha. Ti thei an tam lo ang khatiang kha chuvang chuan mi thil tih theih loh ti thei tu in nih vangin ih in ropui a ni chu chu a ni ropui na hi chi hrang hrang a awm a a hmu thiam tu tan chauh thil hi a hlu in a mawi thin a hmu thiam thei lo tan chuan. Thil hlu tak pawh an awmzia nei lo a, vawk hma pawh tui kep lung pai leh engmah awmzia awm lo a ni, lunghnu te pawh vawk hma khan dai la a nawr a nawr ringawt a, awmzia nei lo. Chuvangin a ngaihlu duhtu bulah khanin ih thil hlu kha chu hlu mai a, chutiang chuan nangni pawh ngaihlu tu kha i nei a ni, tantu cheu kha maw chu chu a ni a, umm e hei kawng kal te nen kan ri nuak nuak mai vawiin chu buaithlak khawp mai a ih a mut ah pawn cheng thei thei lo an ni pawh hi ti hianin hei an buai a aw kha kawi lah chu fapa nen kal leh thiak thiak tawh mai a saw lamah sawn saw kal zel a umm e kal ta vang vang mai enge tih dawn ni tawh mak hle mai kha a tlan bo dawn diang a tlan bo rawh se a i lung a leng ange. A buai thlak riau mai tel vang ringawt in tlan ei rawng bawl tu mi mah kha reng reng in ei rawng a bawl thin mi bawl thin a maw e a va mak teh tlat ve tawh rawh ei rawng te bawl ve teh tlat a umm chuanin zanah live in kan live thei tur a ngai ila ih khilai ah wifi te pawh a tha tawh mai thei a a tha anih chuan kan live thei tur a ngai lo maw tah chuan zanah chuanin champion lawmman te special day thil pek in dawn dan te kan inpe chhuak ang a tin thil pek hrim hrim hi kan in eh tunah hianin g pay ka dawng thei lo a ka thawn chhuak thei lo bawk a naktuk atang chauhin a thei leh dawn a nih chu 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 nizanah khanin tukinah live ah ka sawi vek tawh a chutiang anga kan g pay awm nasa te pawh nizanah kan buai nasa tak zan rei tak thlengin hna kan thaw kan thaw zawh tawh hnuah yono te s b i yono mobile banking application a ni a chumi hmang chuan ih pawisa luh dan te mini statement te en tumin kan check kual kha ka phone a lo outdated tawh vangin software ka hman zawm thei lo a hman chhunzawm ka tumna sim card te ka phawrh kual a phone thar zawk te ah kan hmang a chuta kan tih kual na chuan g pay te pawh kha a khawlo zo vek ta mai a ni sim card te nena engkim payment application ho reng reng chu a in link that vek a ngai a. Sim card kan phawrh chhuah a phone danga kan va vuah chuan a buai thin a ni. Chuvang chuan buai tawhah khanin ih verification code dawng leh tur khan 24 hours nghah ngai vangin eh gpay dang tun hunah hian in tan a rawn lut thei rih lo a kei pawn ka pe chhuak thei rih lo a marawh chu a awm sa atang khanin in pek chu kan tum dawn nih chu aw. In hrethiam vek tawh ka sawi kha awmzia an hria em? Umm chuan hun rei hmang lo mai u duh tawk mai teh u kha in buai sia ih ri tai pawh kha rilru nuam lo ang a thil dang han tih chiam tur pawh awmin ka hre lo nangni in hre chuang bawk si lo a in tih tur ngaihtuah chiam chiam ringawt mai pawh hi ka tan pawh mang an thlak in ti thei nge thei lo pawh hriat mang hlei lo han ngaihtuah chiam chiam zel mai kha ngai si a buaithlak viau mai ni aw nangmahni khan tih tur kha ngaihtuah ve rawh u chuti nih loh chuan in tih tur ngaihtuah reng hi. Ka tlin miah lo ania, ka thei miah lo. Keimah theihna ah eng emaw chen in innghat a, a tha. Eng emaw chen chu ka pui ang che u. Mahse, nangmahni khan theihna kha in nei ve ngei ngei ngai. Chuti ni loh chuanin ka tlin dawn lo keimah khan aw, ka thiam ta rawh. Like comment share rawh u. Aw, bye bye vek u le.